ole ngai thatu te chibai le ve kule man la hian yara bon lal rama chuan pasal tha monita hi a uma monita chu pasal thawai chen anlal ram ta na tholok tak mai ni ma che anlal sual em mai cloudy chuan athil ti te chu asia sak du lovin afak du ngai mi alawani monita chuan sakor aneya a sakor ming chu godo tani in sakor narana ani velawa theina danglam tak mai aneya afin em ba ka achong ve thei boka chuwang chuan monita tan chuan achangka in athian thaber angmai ani bokani lai kha chu monita chu asakor godo ta chunga chuan chuangin an pani chuan jam hnuai lam an pana chumini chuan khuwa athiang moin boruak te chu anwam em maya monita chuan asakor godo ta nena chuan godo voin khwa chu nuam hle mai a jam hnuai je lama te kan kal le zel do nim ni ang thei mu te kan lawanga chuan kan e dun don ni a ati a ti chuan godo ta nen chuan jam hnuai rel zok lam chu an pan le ta zela mun pakhat an thlen chuan an ding ta a chulan hmuna chuan thei mu te lo an tumani thei mu lo tuma akal don mek lai chuan monita chuan leya chuan savamul dangdai em mai hi azuk mu fu ta a chu savamul dangdai zet mai chuan monita mi chu alata hle maya ti chuan savamul chu achar ta a han en chiang da vela e heu mei al ang mai ani hi mole ma che ka kutla chu asamia bok si lo amakle mai savamul dangdai tak mai ni hi ati a goda da po chuan ni e adikalum savawang tak mai mulani kha tu man amul po kha an muthei zen ngai hle nim ti ina alo shila monita chuan tak mu ani chuan lal cloudy ni na kawa bedo na mi niang ani chuan he thil hlu tak mai hi alo muni chuan avoi khatna tan ka chunga te alom ve in lo mana tan rang ka chak tam tak te pu min pek pha ve mial mai the chin ati a ma se gode ta chuan monita te na chuan ma char lal chu ti lo ma arilu min ve te chakhle ni ti chu ka sha lom ma se he savamul hi ane na ibeni chuan thil tha ni lovin itan buaina le har satna athen zo kang cheti ka hlawani chuwang chuan lal ne na chuan pelo jok mai la ke chuan tha ka ti ni alo ti ve thunga monita chuan engkin mo he savamul moi tak mai hi an buaina le har satna min thlenang mo ateu lo mai katan har satna ni lovin mal somna hausakna tam tak min thlen tu ani jok nge ka ring ani ti in alo changa asakor godo da chuan ole ani chuan nangma thu ni ro se ma che ma char ati mek la chuan monita chuan titi ivakal vat ti ang lal ina chuan lal cloudy ne na he savamul hi ka pe khuna alo lom dan tu te mu vat ka chak tu ni alo tile ngal sung chunga ti chuan godo ta po chuan anyal du ta bik lawa an pani chuan lal in lampan chuan an kal dun le ta ni lal in an thlen vele chuan monita chu lal mudur chuan phur takin lalina chuan alut ngala lal ne na akal ta a lal ma chuan dingin ane na chuan lal ber kan lal rama savawang em mai mul dangdai zet mai hi ine na thilpe katan karun hon sak che ni ti in asoi ta a lal cloudy chuan ole iti thai e monet ma che he savamul hi irun hon the ni chuan asawa po chu kanhe na irun thlen nge turani chu chui iti theilawani chuan sakai bakni pu ka kapai tir dai mai don che ni alo ti ta dai maya lalin ti tura atuk athupe khau tak mai han sha chuan monita chu aril rumang angaril ruta hle maya achan chu sabawang le laum tak mai chu engtikong mai ina man the ain be sei lawani ma che lal thupek chu anyal ngam si lawa
chu wang chuan lal in atang chuan lungai takin pona chuan akal chuak ta a pona chuan ami tuite chu a han ru zau zawa chu kodo da chuan lo muin ane da chuan engthil nge thlenga ma sar ti in alo zota moni da chuan lal cloudy chuan sawa mul chau chu adu tok lo thu ka hne na lo suin sawa chu mana ane na peturin thu min pe ni engting nge sawa wang em mai dangdai zet mai chu ke hian kaman the te lulang ni sake bak nei pu ka min pai lut nge do na ni hi ti in lungai takin asui ta a godo da chuan lungai ma da che ma sar ke man ka champui don che lum lal hne na chuan wakal le ta la an hne na chuan vai mim bek za itil don ni a ti chuan vai mim te chu fil zaw em maya chamdar turin ishil bok don ani chutia atini chuan sawa chu amu nge du thu an hne na chuan ishil don ni a atita a godo tan ti dan tur shil nuwa chuan moni da chu lalin chunga chuan lut le in lal hne na chuan chu thu chu awasui ta a lal chuan vai mi mo ole ka pedon che nia alo ti ve maya ti chuan chumi tu ka chuan lal chuan a chi pai tam tak ti chu ron ti rin vila chuan vai mi bek zala mai chu an chapdar ta ni godo da chuan moni da na chuan tu na chuan kan ti tur chu tlai thlenga lo nga mai ani e tia chuin an pani chuan nimbukara an lo bi ruta a sawa vai mim te e tura lo kal hun chu an lo chang taran mai ni dai lama lo ni chuan chu sawalian em mai chu vai mim chuk tur chuan aron thlok da duai maya vai mim omna chuan ron chumin vai mim te chu aron chuk chan ta a godo da le moni da chuan makti takin an lo en renga godo da chuan moni da hne na chuan tu na chuan ain jin lo lai tak chuan net khan wa khu thu dang che ti in ashil ta a ti chuan moni da chu net keng chung chuan thom dim takin zawalam pan chuan akal ta chama abul nai thlen vele chuan sawa chu net chuan aju khu ta thut mai ni moni da chuan sawa chu amana lim takin lalin lama an pan pui le ta a lalin chunga chuan sawa chu pomlu tin lalma chuan avadin pui le ta a hele lal ber itan sawa chu karon hon ta e ti in hlim takin lal hne na chuan asui ta a lal chuan avan ro pui em ve I hwai sen hle mai monit ma che tu na hian ka en chin na che hi ala top lawani he sawa wang tak mai po hi min ron man sak thei ani chuan lal fano visa chilai po kan hne na iron ruai thei nge bok turani ani chu tuipui kama achenga aum na muna chuan vakalin kan hne na iron ruai nge turani ani lau chuan saki bak nei pu ka pai tir don che ni ti in alo soile tamau maya lal thupe khau tak mai han sia dwa chuan monde ta chu alungai le ta hle a achan chu lal fanu chu eng ti kong mai in lal hne na ashwai the ain ring lawani ti chuan lalina chang chuan lungai takin akal chuang le ta nak naka pon lampana akal mek lai chuan sawa chu kabum thei maya ma che mishing chu engtin nge kabum thei ta kang engti kong ma in lal fanu chu ka shwai the ka ring lawani ti in ama chuan achong mola pona thlen chuan godo da chuan alungai mel tak mai chu lo hmui in engthil nge lo thleng le ta ti in alo zot ngala monde da chuan asakor godo da ne na chuan lalin an ne na thil alo se chung te le athupe khau tak mai te chu ashil vele ta ni godo da chuan monde da chu lungai lo tura lo shile in ti dan tur alo ko mole ta a ti chuan monde da chu lalina chuan le in lal ne na chuan rose pangpar moi tak mai te le puanin te dragon tho damdoi tu siam te chu adil ta a lal chuan adilang jong te chu apek tur thu alo soi vele mai boka
ti chuan chung thil te chu an nei nuwa chuan moni ta le ko to ta chu lui kam omna lampan chuan an kal dun le ta ni lui kam an va thlen chuan lal fanu visa chilai chu silver rong long le nga chuanga luya alo omlai chu an va muta a mel that em awang chuan moni ta chuan mu nom ti takin a clear tarenga chutiang tak anula mel tha chu englai mai in alam hungai mi alavani godo da chuan moni ta ne da chuan man hoti puan in le pangpar te chu ilobwa sai wat anga ni ti in ashila ti chuan moni ta chuan puan in chu akai ta a chunga chuan rose pangpar moi tak tak mai te chu alo khoi sa diam bokani chuti lai chuan lal fanu visa chilai chu waw kam lama chuan aronin kar phei ve ta lui kama chuan local chuakin moni tan puan in akai lam chu aron pan ta moni ta chuan lal fanu visa chilai ne na chuan he pangpar hi ingai na chung ni em lal fanu za pangpar ti hi athar lam sar an ni itana kalawlo hlimhlol an ni hi tia lo suin lal fanu visa chilai chu alo peta lal fanu visa chilai chuan ole ti riang mai kalom na tuke rochi ka pangpar ngai nat ber ani lom tia lo suin lim takin pangpar bor chu alo la pangpar chu a han hnim ta wang maya ma se rose pangpar ate chuan jakun thu dam doi tuya an siam do te chu an lo the sa vek to wang chuan a hnim nu rei vak lawa chuan amut aron chuak chan ta atlumai tur chu moni ta chuan alo vadoma ti chuan lal fanu visa silai chu tui taka amuthil nuwa chuan sakura chuan phurin lal in lam an pan pui ta ni moni ta ten lal in bula an han thlen chuan lal cloudy chu atuk ver pathara tang chuan lo da chuakin moni ta le lal fanu visa silai te sakor chunga an chuang don chu aron muta ahlimin aphur da em maya ti chuan ring taka a chuakin tuna hian in ne na dar lo khong ri to ro ule kalal fanu aron thleng ta atita lal thu pe kang chuan lal mi le cha pakhat chuan dar chu a khong ri ta ni chuti la chuan lal fanu visili sai chu lal in chunga chuan shwailu alo ni to dari chuan amuhil tuila chu aron ti harta a han harvele chuan awm na chu ala sian ngai reng lo na mun ani wang chuan ashil hai hle maya engthil nge ka chunga hian thlenga khuilai nge kom na mun hi ti in a han hoi kwal vela lal chuan anena chuan helai muna hian mongnu ni turin kan shwai che ni ti in alo soya lal fanu visili sai chuan angai na sha lo mel tak mai chuan mongnu ani enge umzia ti in alo zota lal cloudy chuan kalal fanu du tak ke hi ipachal tur kani ti in alo soile ta lal fanu visili sai chuan engtin mo ma si pasal kani thelawang alo ti lal cloudy chuan engwangin mo engati mo pasali nei thelawang ti in alo zot vele vata lal fanu visili sai chuan achan chu ka in nei kor tel lo chuan pasal kani thelawani ti in alo changa lal cloudy chuan chumi chungchanga chuan ilo lungai na tur ong hle nim kan lal rama hian puan thui thiam tak tak mai tam tak an uma chung jinga a thaber ber te chu itan mo kor moi tak mai lo thui turin thu ka pi mai do na lum chuwang chuan lo lungai du to chuwang che atita lal fanu visile chai chuan lal hlena chuan apoi ka ti hle mai ma se ke chuan ke ma inne korbik chau lo chu adang engma ka hathei lawani ka inne kor fual moi tak mai chu tuipui thuk tak mai monga lungpui lian ai hnuaya a omani chu minron lak sak thenge chuan pasala tan chuan kanei don che ni ma che chu itilot ling thelawani ro chuan pasala tan kanei thelawang che ti in asoita lal fanu in chutia han soi vele chuan lal chuan monet a chu en ngalin monet tuna thu soi kha ilo she ve ve kani turo tuna hian tuipui monga inne kor fual moi tak mai chu la turin kal ngalang che
eng ti kong po in iron la nge turani chu thil chu iti lo ling thelawani va ero chuan saphai omna puk chunga kada tir don che ni ti in asoita a chu thu chu a han sha chuan monita chu ajil ru buain a hlau thong le ta hle mai ani godo ta po in lal thu soita chu alo she ve ngal vata godo ta nen a han thlen le ve le chuan godo ta chuan monita chu lungai lo tura lo shile in aman ti dan tura sha thu alo soi le ta a ti chuan monita chu godo ta chunga chuan chuanga an pani chuan luikam omna lampan chuan an kal dun le ta ngalani luikam an han thlen chuan monita chuan godo ta nena chuan engthil nge ti don ti in a han zota godo ta chuan lo ngak la lo en tup mai ro ti ringotin a lo changa chutia a chei zo vele chuan mi tui emo ko chhuat tum ni om tak mai hian mak tak mai in a han sham ta a monita chuan makati ema wangle angai na a hriat vela wang chuan godo ta nena chuan engthil nge moti tum le ti in a lo zor le mana godo ta chuan a zona chu chang lem lo chuan a ma ang bok chuan a han sham le ta a rei vak lawa chuan tui na sa tak maya ron phone in tui phone ka ra chang chuan chak ai lian chi aron kal chuak ta ni chu chak ai lian em mai chu alo mu vele chuan godo ta chuan chibai le ri ti in alo be ngala chak ai chuan chibai le ka thian du ta godot kanin mu lo na are to hle mai a ka mu le the che chu kalom hle mai chuan eng ti tura helai mun lo kal hi nge ni eng thil nge imamo le min han shil ta che alo ti a godo ta chuan lal fano visili sa in pasala nei don ani tia han soi vele chuan a thu soi tur chu leri chuan lo she thiam ngal ni om tak mai in chuan in ne kor fual in mamo tina ni mo ani chuan ron tir cheu ti nem ni alo ti ngal vata moneta chuan o ni e in ne kor fual chu la turing kan lo kalani ti in alo soi ngal vata chu thu chu han sha vele chuan leri chu tui chunga chuan alam ta a rei lo ti a chuan amang dia vel chak ai dang pahni chu chulan huna chuan an ron lang ve ta a leri a chuan godo ta le moneta tin thena chuan ole tuna chuan nang mani jambui tur chewin kanin be ta e ma che tuipui chunga nang mani in ne kor fual chu in lo la ka ngai du na tuipui chung thuk taka juklu tur chuan mi hwal chen tak ni angai don bok ani ti in a seita a moneta chuan ole ka she thiame in ne kor fual chu eng ti kong po a ka hon nge angai wangin eng anga hlawm po ni se tuipui thuk tak maya chuan kalu nge ngai ni chu alo ti ngal vata leri chuan ole a tha e ani chuan he magic dam doi tui hi I inanga ti chuan tui chunga po tho cham lovin I om thei don ani awa hian in zo ve kang che tia soin chu magic dam doi tui chu monita ne na chuan apita a monita chuan lo la in awai chuan a in zo ta ve kani ti chuan monita chu chak ai lian chi pathum te nen chuan tuipui mong lama chuan an hleu lu ta a tuipui mong an chu thlen chuan an lo soi lok ang nge chuan chulai hmuna chuan lungpui lian em mai chu alo oma monita chuan lungpui chu a han choi kang ta a chuta chuan kor fual mo em mai chu alo oma chu chak ai te chuan lo la ngalin an pali chuan tuipui pon lama chuan an hleu chuak le ta ni monita le ri ten tuipui pon an han thlen le chuan godo ta chuan alo mom hle mai tuna chuan inni kor fual chu kan nei thei ta lum ma che buaina dang chin fel tur pakhat kan la nei le don ani ti in alo soya leri chuan enge buaina dang I ti chu om zia ti in alo zota leri chuan tuna inni kor fual hi nei to mai la lal in kan thlen huna chuan buaina dang chin fel tur kan la nei le don thawani ti in alo shila leri chuan ole ni chu ka she thiame du sakna ka hlana cheu in buaina chu in chin fel the nge ka be se ani
alo ti a godo ta chuan chutin ti mai te chu in trampui na kan na mo lom alo ti a leri chuan ole te reng mai nangma trampui tur che chuan englai pu in ke hi ka in pe reng thina lom enge ka ti tu min han shil ta che alo ti vele wata ti chuan godo ta chuan ajwa manna jong te chu leri te ne na chuan han soi ta a ti chuan leri chuan ole ka she thiame chung te chu thil har sa po ni lo chu kan lo ji don che wani a alo ti a chumin huwa chuan moni ta le godo ta chu lalin lampan chuan an hong ta a lalin an thlem vele chuan moni ta chu lalin chunga chuan lut ngalin lal fanu le lal ma chuan ading ta a hele lal ber in ne kor fual chu karon hon ta e tuna chuan ilung oi to nge ka be se ti in a soi ta a lal cloudy chu alo lom le ta em maya ole a ro pui hle mai tuna chuan lal fanu hi kanu pui kalal nu ani to don ti na ni chu lal le lal no chu an dam chu jongin kum khwa in an cheng don to don ani ti in ni hwa chungin alo soi vela ma che abe se lo tak mai chuan moni ta chuan ma che lal ber he in ne kor fual hi kapidon chawni chuan thil pakhat min ti sak ve angai don ani ilal ram mi puite ne na hian an laka rong taka ro ilo rel china wangin ngai dam idil ma saphot turani ti in a soi ta a chu chuan la cloudy chuwa ti thin urta em maya engtina ni engtin nge ke hi khatyang te khan min ti ngam zo ke hian mi puite ne na ngai dam ka di lang mo a teu lo mai helal rama hian an lal ber kani hi engwangin nge ngai dam chu ka dil mu tang ni teu lo lu tuk mai ka dil don lo reng ani alo ti deu muar maya moni ta chuan ole ani chuan du thlan tur dang ka nei miau chi lawa hei hi ka ti mai angai ani hi tia soin chak ai le ri le a thian te chu lalina chuan lo lut ve turin a shil ta a re lo te a chuan le ri le chak ai dang pani te chu lalina chuan an ron lut ve ta a lalin alo mo chuan alo thin ur em maya heng chak ai ten om le balu tu khi engtin nge lalin chunga te in lo lu tir thei chu pai chuang ngal wat ro u alo ti tuara le ri chuan ke ni hi mi ba le ten om kan ni lo ve o tiru le thian te u kan ti tur chu i ti tong u le tia soin an pathum chuan la cloudy chu an pan ta a la cloudy chuan a hlo em awang chuan che chu chung chuan a thutna tang chuan a tlan cheda dor maya leri te chuan lal chu an lo zui ve ngala lal chuan tlan cha pa chuan min kal san wat ro u ti in aw tuara a chi pai ho te chu chakai ho te chu be tur le ti hlum turin thu a be boka ma che sipai ho te chuan chakai ho chu an man thei talawa leri te chuan lal cloudy chu zui le jelin kil khata chuan an nor beta a tlan chia na tu reng anei talawa leri le a thian te chuan lal cloudy ne na chuan tuna hian ngai dam dil na thu chu soi to ro le ti in an nor ta a lal cloudy chuan ni lo ka theilawani alo ti a godo ta po chu chulan huna chuan local ve in lal cloudy chu isoi ngei turani ti in aron nor ve le a lal cloudy chu lal inti ve le chapo tak mai midang te noi chhia ching em mai ani wang chuan chutia ngai dam handil vel chu alo tlom la in alo she em maya chu wang chuan a soi du lok lawa ma se chakai te chuan an har nor zel ta ka chuan a hlau em awang chuan ole ka suyange ative ta a ti chuan ring taka awin ke hi lal mo phurna hlen zo lo le lal thalo tak mai kani a chu wangin min ngai dam sha mang che u ti in a soi ve ta ni godo ta chuan ole tha e chuan idin na tang khan lo chuklaro le atile ta a lal cloudy chuan nilo ka theilawani alo tile a ma che godo ta chuan itinge turani lo chuklaro le atile ta a ti chuan lal cloudy chu adina tang chuan noi lama aron kal thata a
chu ve le chuan godo da chuan sipai then khat te chu thu pe in lal cloudy chu man tur le tani na khung turin ashil tani ti chuan lal sual le nun rung tak mai lal cloudy chu tani na khung alo ni ta a chumi nuwa chuan monita chuan godo da ne na chuan ole ti khan buaina dang chin fel tur kan la neyem le ti in a han zota godo da chuan ka she tu haulo mai ti in alo changa chutia an lo in biak mol mol la chuan an bula chuan lal fanu visili sai chu alo kala lom thu aron soita a monet i chunga hiang kalom hle mai tlangwal hwa sin tak mai ni hi aron ti a monita chuan nilo kan he na chuan lom thu soite chu keima ni lovin ka sakor godo dale chak ai le ri te hi nangma chan pui du tak tak jok che chu an ni lom ke hi chu man ruwa ve mai chau kani e alo ti a lal fanu chuan godo dale le ri te chu han en ton velin anui ta varvara moneta chuan lal fanu ne na chuan lal fanu thil pakhat ka jo thiang chingem ati a lal fanu vesili sai chuan ole de reng mai enge ni min han zo ta che alo ti a moneta chuan lal cloudy khan akit nap che ni ti shereng chung chi in enga tinge pasala ta na ne kha irem ti theizu ti in azota a modetan chutia han zo vele chuan lal fanu visili sai le leri te chu in enin an nui don ta a godo dale moneta chuan an nui chan chu an sha lawa wang chuan an lo hoi hai don hle maya moneta chuan enga tinge ni ti in azota a lal fanu chuan ole a tha e ka in nei kor fual kha tuipui mawnga ka dana chan chu kami du tak chau pasala nei ka du wang ani a chuan ka thian thatak le ri hi kor fual chu min ven him sak turin ka ngen ta ni ti in a choita a monita chuan le ri ne hian thian indi mo ti in a lo zota lal fanu chuan o ni e chuan a ne na chuan mi tui emo keima ni lo tuipui mawnga chuan in nei kor fual la tura lo kala anumani chuan ke chu pasal nei tura nor lui ka nei ti lo shenghal turin ka cha buka chutiang thil alo thlen huna chuan min champui tura local turin kalo cha cha diam to pokani ti in a soita a le ri le lal fanu visili sai te chian thatak mai an lo ni reng ti an han ria chuan monita le godo da chuan mak an ti dun hle ni ti chuan chumi nuwa chuan lal swal tak mai tanina an khung tak nuwa chuan more bun lal rama chuan monita chu lal tharata na puan alo ni ta a lal thu thlenga chuan thu in lal khum chu an khum tir ta pokani lal alo ni tak nuwa bo chuan monita chu a in du phai in a chapau pha chuang mi alawa an lal rama mi puite tan chuan lal nel le mangai nanga tak mai an har sana te chen fel pui thin tu lal mo phurna hlen zau tak mai alo ni ta ni monita chuan hun ola ne changa piang in lal fanu visili sai chu atlo zia thina an pani chuan thian dun ingkom ngi em mai an lo ni ta a hun re tak an lo ingkom nuwa phe chuan anin ngai na na te chu alo pung na sa in nupa an la ni mai te po arin hle ni moneta sakor rin tak mai godo dale leri te po kha hun ola ne changa piang chuan tuipui kama chuan in mo in anni po chu chian inkom ngei tak mai anni chunzom ta zel pokani ole ngai thatu du takte in zawai chunga lom thu ka soile e tuna chuan pathian thui ilo ngai thlang u thu fing te bung thum chang somthum pathumna changa somthum pangana thleng hian kan chiarange lalpa an chia chu michuak swali ina auma mi felte chen na ero chu malla achom thin mi musit tu te chu a musit thina in ngai tlom te ero chu khungai na ape thin mi fing chuan ro puina an ro chunganga mi a te kai san na ero chu mual phona ani ang